Miss Cranky bung thumna class hun chhung zawng chuan a mu char char a, a muhil tui lai chu chuhin a chal chu ka va tawk dei dei a, a lo sa vur mai leh nghal a. Ka kut ka la sawn leh tur chiah chu a rawn meng zawk a, a la meng fiah em em leh nghal a. Ahh thinrim suh, i khua sikim ka en ringawt a nih kha. A thinrim hlau rilru taka ka tih chuan A ni leh ni lo hian a nui deuh se a, ka hria lawm a tih chuan lawm takin ka lo nui let ve a. A nui hmel te lah chu a duhawm viau mai bawk. Mahse ka nuih let chiah tihah chuan ngeiawm takin a nui lai chu a tawp leh hmak a, lehlam hawi hmak chung hian a bawk zawm leh daih a. A tha tho e, vawikhat chu pangai deuhin kan inbe ve ta lawm. Ban hma tep chuan ka tui bottle pai chu a put deuhin ka hria a, Marinai lam hawi pa ke ka thluan nah chuan tuiin min far a zui a, zirtirtu a la awm avang chuan ka en duh lawk lo a. Mahse bel rik hma hret chuan Marinai chet rual a, ka kekawr rawn lum hak vang chuan ka tui pai a nih ka ring ta lo va. Hnuai lam chu bihin ka kun a, tui lo farna ka chhui chuan Marinai mal atangin a ni. Ani hi a muthilh laiin zuna che nih ka ring ta a. A pawnfen chu tlema chawi kang deuhin a mawza chu ka tawk a, a lo huh dap mai. Chiang takin zuna che tih ka hria, engtin nge ka ti ang? Amah ka hrilh chuan a zak anga ka chungah tuan ang tih ka hlau bawk si a. Midang ka hrilh hmasak chuan a thinrim nasa leh zual dawn bawk si. Dawhkan hnuaia ka awm reng lai chuan a rawn meng kawk a, Engi khatah khan i tih chauh hmel deuh hian a ti a. I englo ania tih pahin a zun cheh lo luang thla chu ka kawk a. I tui bottle a tlai lo tih pahin a ham bai bai a. Ni dangah tiang reng hi ni se a nuam ngawt ang. Tuna awm dan vang hian dam lo reng mai se tih pawh awl rum rum alawm. Ni lo, zuni che ni lo maw? Zawitea ka ti zo chiah chu. Thawk pawh la hman lovang tihah chuan zun ka cheh maw? Tih vak pahin a tho zawk a. Zirtirtu leh zirlai te chuan rawn meng phawk viau mai. Enge thleng a? Tih pa zirtirtuin min lo en chuan Tui kan ti bawp ala ka lo ti a, Marinai zak lutuk chu tap tep tawhin ka hria. A lo luh tir a, a vawm Lalrinchhan a mi harh lutuk kha a thutna atang chuan a rawn chhuak zawk a, Marinai chu nem sawn lawp a, chhuata zun huh chu hmuin Marinai chu en leh a. Misual nu in zun a che a ti ta ul ul mai a, class pumpui chuan nui a, Marinai kawk chung chuan an pum te an han dawm der vel a. Marinai zak lutuk chu sen tan tan chungin a kut a hum ruh ran a, Engmah la sawi lo, ni dang chu ni se, in beng chheng emaw in ninawm a ti leh tawh awm si a. Thinrim zeta chhuah tum chu vanduaithlak takin kan dawhkan tlangah a pawn fen fen lai lo in bat palh a. Chu chuan a pawn fen chu pawt letin a pen tur chiah chu chhuatah pawn fen chu tla daih mai leh nghal a. Ani dawhkan pela ding a ni tawh nen, kekawr bul mawng khuh lek lek sen no nen chuan a ding ta teu mai a. A kekawrah chuan Barbie te a inziak a, a lem a chuang kalh bawk. Ka awm hnaih em vang ni lovin a lan chian em vang zawk chuan ka hmu a. Midang pawh chuan an hmu ve vek tih hriat takin a aia uar leh ring chuan an han nui leh a. Dawhkana ka kawr lum chu banin a kawngah ka va suih a. Midang nuih vanga thinrim leh zak bawk si chuan misualpa hnap tawlh tih pahin a kawng zawna ka kun hniam chu ka hnarah tak na zet mai hian a rawn hnek zui a. Mi hnek zo chiah chu ka kawr lum bat tha pahin ka thutna a va pan a. Thutthleng bula thut tun pahin bang lam chu a hawi a, a hmai a phum zui tlat bawk a. Ehe, i hnar a thi nia an tih riah chuan ka hnar hupna chu ka la sawn a, ka han en chuan he nu hi engtiang chiah chak nge niang tih ka inzawt mawlh mawlh a. Ka kutah pawh chuan thisen a lo kai nasa tawh hi lo ni. Zirtirtu chuan Lapuam inpek pah hian Marinai bang lam hawia thu chu a va khawi tum a, a lo duh lo nasa mai. Ka duh lo tih pahin a hmai chu a hup a, a tap deuhin ka hria. A tap tih ka hriat chuan ka tih tah ni lo mahse ka inthiam lo viau a. Zun a lo cheh pawhin zirtirtu chhuah hun kha lo nghah tur a nia. A awm lai kherin ka lo hrilh a, ani zak leh mak ti lutuk khan a duh aiin a lo sawi ring ta bawk si a. A buai zo ta vek a ni ngei ang. Midang chuan lo la nui char char a, bana hun tep tawh a. Period khat chiah kan nei tawh, mi sawn va thlem ngial a tum a. Chhan chu sawi loh a ke tak ngial pawh dah sawn lo. A thu tung reng si a, a ke te chu kham tawh ngawt ang. Ka va pan hnai a, a darah chuan ka khawih sak a. Tap su, a zahthlak loh ka tih chuan a rawn teu leh hlar a. Zahthlak, hnap tawlh ai pawhin a zahthlak zawk. I sual ropui si, eng ei sawi kher? I hnap tawlh pawh kha ka sawi vek ang. A ti deuh tiau a. A tap chung pawh a dang nal lutuk chu ṭah chhungin min chhuah chhal dan tur a lo ngaihtuah char char a nih ka ring hial a ni. Kan lo awm dan teh nuai vang chuan zirtirtu dangte pawh chuan lo lut khawm zel a. Chumi a hriat chiah phei chuan Marinai chu a rawn tap chhuak ta chiam a. A ṭah dan lah chu tap satliah pawh a ni lo, a khek tel pah deuh a. A hmai a hup tlat bawk nen chuan bengchheng duh tak a ni. Kan principal a lo luh chuan thil awm dan a lo hre ve a. Ani hi Marinai te nen inchhunna deuh an nei a, chuvang chuan Marinai pawh ngaihsak viau. Marinai ngati ngei ṭah vak vak, khatin an ṭap ngai lo. I haw daih dawn nia, ka va thlang che tih pa va ban a tum chuan an ṭap ngai reng, ṭap chung chuan a lo la ti zui a. Principal ho chuan kan han nui ho leh dar dar a. A nih, haw le, i nu kan phone dawn nia, office ah lo phei daih rawh tih pa a hmai phumna va phel a tum chu Principal kutah chuan a lo seh sak a. Zirtirtu dang chu rawn che in an rawn hnaih nghal a, mahse Principal chuan a lo dang thung. Min thlah rawh, a na nia hei an en thup che nia tih pa nem deuh chuan ani lah chuan Principal ban seh reng chungin I school naupang ho hian sual si, nang pawh i sual. Engati nge a pa bulah heta lut tura min lo ti a? a ti zuah zuah a. A la seh reng avang chuan a tawng pawh a fiah meuh lo. Ani, i pa chu ka lo hrilh ang, min thlah teh tih pahin a nem dak awr a. Ani lo inring chiah lo chu banga lu tauh bawp mai leh nghal a. Ni hlupui, misual nu tih pahin principal chu mawng sawh dawpin a rawn tlawh thlu a. Principal pawsi laklawh lutuk zawng zawng nen chuan nui lo a ram pawh kan awm lo. A tlawhtu lah chu bang lam hawiin a tap leh daih bawk si a. Nui thawm nen, tap thawm nen, Principal thinrim ang thawm nen kan ri chuah chuah mai a, Anganwadi te pawh kan ang lek lek zawk alawm mawle. Lalremruat, khirh sual lutuk hian awm thin suh aw tih pahin Principal pawh a chhuak zui daih a, a kal pahin a mawng a tuai a tuai leh nghal a, a na ve khat ang, a hnek pawh na em ai. Rawn tho duh tawh hek lo, a chhungte an phone a, a nute an lo kal dawn ni awm tak a ni. Ani lah chu la inchut hraih hraih a. A hritlang bawk nen a insut ri nasa mai leh nghal. A nu ni ngei tur leh an driver khan lo thleng a. Awi bawihte, kal lui lo tura ka tih che khan thu awi mai la ni tur tih pahin a nu chuan zirtirtute hmaah thu pha rawn chawi phei mawlh mawlh a, a hmel a inthiam lo tih pawh a lang reng a, a zak ve ngawt ang. Marinai va pawm mai a tum chu a lo duh hauh lo a, a zak chu a rawn ding ngam tawh lo. Midang haw hunah lo chuan ka chhuak duh lo a ti leh mauh a. Vana hun tep tawh tho field ah zuk in line vek ro tih pahin principal chuan naupang zawng zawng chu min ko khawm a. Beidawn hmel deuhin Marinai leh a nu inthlem lam chu zu melh leh hram a. Field ah chuan kan in line a, bang hma lo tur pui Marinai che chhiat vangin kan ban hma phah ta dawn niang. Principal leh a hote hian an ngam meuh lo chu a ni. Chhungkhat an nih bakah an hausa a, kan sikul hi sorkar school a mai a nih avang hian sum lamah rawn tanpui nasa thin a lo ni a, bakah a sual ve hrim hrim te an hria a, an ti lui vak peih lo niin ka hria. Kan in line lai chuan a lo inhruai haw ngei a niang. Kan thutna chu lo ruak huai a, ka kawr lum pawh hawn daih ni awm tak a ni. A pawi ka ti lova, mahse Kha kawrlum kha ka pa ta hlui ka la kawl that awm chhun a nih avangin ka ro a, dil let leh tur a ni. Mahse, ka ngam a ngem erawh ka hre lo. Chutia hun kal tawh ngaihtuah pa ka lo nuih var var lai chuan a driver rawn hruai khan Marina hi chu a bun a nia, a chhe lo a fing bawk si. Nang pawhin chu chu i ngaihtuah chiang tih pahin Marina i luhna lam chu a melh a, a hmel awm dan chu ka duh hauh lo. I duh mi? ka tih chuan duh e a lo ti a, a hmelah pawh lang reng. Mahse, ka duh thu ka hrilh ni khan uang uang lo mai teh tih pahin warning na ang reng deuh hian min hnek pawp tawh a. Ka sawi zui duh tawh lo, ka sawi zui leh chuan min insualpui duh mai ang tih pahin a khi vur vur a. A duh loh vanga insualpui a nei tawh mi ka tih leh chuan nei e mawle. In mla fapa pakhat a ni nghe nghe. Kha pa khan a zar buai reng a, a ning chuan kan insual angai chak chuan ka date ang che, i chak lo erawh chuan ka sawi sang che ti hmiah a. Kha pa khan a insual thiam zia hre si lo a, an han insual chu e fang hmir leh sai ang vel an ni. Mahse Marinai khan a khawngaih a, an insual laia khawih bak kha chu khawih nawn tawh lo tih pahin chhuan hmel fe hian a hawi vel a. Inchhunga ka luh chuan Marinai leh nu chuan lo indinchilh ran a, eng buaina tak chu nei leh tawh ang maw? Pu Thang erawh chu lo awm ve tawh lo va, an sirah Faki kha lo ding bawk a. A fapa Caesar-a pawh kha ka hmu tawh lo. I ti lo a nih chuan keimah hian ka ti ang, a nuin a tih chuan. I ti nih chuan a ai nasa in ka che ang, Marina-i chuan a ti ve leh thung a. Naupang i ni tawh loh hi, puitling rawh, a nuin a tih leh chuan. Min bumtute hma hian puitling taka ka chet a tulna ka hre lo. Ka theih chhung chu i rokhawm tum hi ka ei ral zel ang tih pahin a nu chu a su her sawk a. An inlen hleih bawk nen a nu chu a per deuh nawlh thei lo mawle. Kal pah hian, Caesar, lo ka rawh a tih chuan choka lam atangin a ui lian zet mai kha a rawn chhuak a. A pi a pan pahin Caesar-a chuan pi mawi chu a hrut thuak a. Ani thinrim taka ding lo ni bawk si, ui hlau sa bawk nen a hnunga pangpar khawina to hmel tak chu a va su thla a. A pangpar khawina pot pawh chu a keh chhe nghal vek. A ri a va mawi em? tih pahin Marinai chu a rawn hawi let a. Min rawn en pahin, Ram thianghlim lo, min rawn pui teh a tih zawm zat a. Ka chhanna pawh nghak lo chuan a ui chu kaina ring thei ang ber chuan a tlan chho zui leh nghal daih a. An inchhawng chung berah hian tuman chho ngai vak lo ka ti reng a, chhoh ngam chi pawh ni lo chuan chhawng hnihna tawp atang chuan rawng dum vekin a intan a, bangah rawng senin eng emaw inziak phei bawk. A then chu ruh ro lem te niin ka hria. Light on loh phei chuan a thim bawk si. Haunted house te pawh ang lek lek alo mawle. A bungrua engmah keng lo a, bag dum lian ang reng tak a khai ringawt a. A la rem peih lo ah ka ngai deuh a. A pindan zawn kan thlen chuan a zak ve deuh hlek nge. I nalh tih kher pawh ngai lo ania an ti ringawt a. Eng chu maw ka tih chuan ka kawngkhar tih pahin a bag khai dum te atang chuan drilling machine hi a rawn phawrh a. Kha khai a ka maw? Mak ti zet a ka tih chuan a theih lo mi? A lo ti zui a. A khawl chu electric hmang lo ang chi kha lo ni hlauh a, a kawngka banga chain hrawl deuh a khai chu a han nuai hlak a, a rawn tla ve nawlh mai. A che vel chu ka en reng a, ka lo ti dawn a mi? Ka tih chuan sazu ka neih loh vang hian ka ti thei lo tihna a ni lo. Sazu nei ho tih thei ang chu ka ti ve thei vek. In nep hlawm teh reng nen a ti deuh duah a, a hram tla hawlh phian mai leh nghal. Chutah a chain a dah that hnu chuan a bag atang bawkin tuboh kg thum vel hi rawn phawrh leh a. A mak ka ti a zual deuh deuh, engtin nge heti zo zai khai si khan rit tih awm ang pawh awm hlek loh chu le. A tal a lian fe mai chu tawlh teh tia min dam dawrh pahin na fe mai hian a chhu bal hlawk a, a chak zia mai chu a. Mipa tha chu a nei tak tak a nih dawn hi. Tala dang pawh chu vawi khat chhutah chhu bal vek a, a kut chu na tih awm pawhin a awm lo. A hawn hma chuan thawk la chungin a kawngka a Do not enter tih intar chuan chu hliau hliau a, a rawn hnung tawlh zui a. Ka hawng dawn ania kun hniam rawh tih pahin a kun zeuh a. A ngaihna hre lo zet a ka din lai chuan a kawngkhar chu a hawng thut a. Ka hma zawn pindan atang chuan chemte sei zet mai hi a rawn thlawk phei ta fua mai. Kun rawh ka tih che kha tih pahin chemte chu a rawn man chat a. Kun rawh tih leh pahin min pawt thu a, kan thu fel chiah tia ding chunga mihring chal zawn tur velah hian tennis ball ang deuh hi a rawn per chhuak nawlh bawk a. A lir teng teng chu lo lak pahin Tumah an lo lut lo ve, a ti sam et a. Midang luh loh nan khatiang khan thang a kam a maw? Engtin nge thiam zawk chu le? A kam hnuah engtin nge thang ti per miah loin a chhuah leh theih? I rahna en ang che tih pahin kawngka chu a hawng zau a, mahse, kan luh chin chu a pindan tak tak a la ni chuang lo. Hetah pawh rawng pawl leh dum vek tho a ni an hman. A bang velah chuan bike leh car lem a lo intar a, hmeichhe pindan a ni tih hriat theihna tur engmah a awm lo. I kalna en rawh ka tih kha tih hlar pahin min rawn pawt nawk a, Enge? ka tih chuan, I a mi, i kalna en ta che? a ti leh a, ka ke bul ka zuk en chuan sazu thang la per lo tih hriat tak hi lo inkam ang huau mai a, ka rap per teuh hle mai. He nu hi ram va chal nge maw nia mistiri zawk le? Mi pangai pindanah hetiang a awm ngai lo ka tih chuan, Ka pangai lo tih te chu hmana hmana atangin hriat daih tawh kha. Phun lo khan motor a ka suitcase mi zu lak pui teh tih pahin a chahbi chu dah a. Tala leh chain ka ken chu dah ve nghalin ka zui chhuak ve mai bawk a. A suitcase kan lak chhuah mek lai chuan nu upa lam tawh leh pasal ni ngei tur hian lo kal a. Mami, min lo hrethiam teh u, huan mawi te in a ni mial em? An tih chuan lo chhan mai ka tum a. Mahse kan mi nghal hi chuan a nghal a chhuah leh dawn ni ngei ang. Pi huan mawi maw, eng ang hmel pu nge? Tin an zawt vel a. A hmel kha vawi khat chiah ka la hmua chu pawh thlalak ah ka hre chiang tawh lo. An tih chuan Marinai chu ka en reng a. A dinna atanga a pa te pindan melh zauh pah hian, In mi zawn chu kan va nih hmel ve. Nute reuh te hang thil thel sam kir chi chiat. Han en mai pawh hei chu rawng dang chi nih dawn hi tih theih tur. A tawng zawnga thingthupui leh zawng tah heh tih hriat deuh. Hnar bawng ve lampang dul kiar ve il el kawng ngilah pawh lum mai ang tih tur khawp inhnawih sen ve theih deuh nuih za lo deuh pawh nui reng kha mi bahlah hauh lo hian. A han cham zut zut a, ka nuih za chuan sirah ka lo nui khur char char a. Aah, a ni maithei kan la hre chiang bik lo a, kan rawn zawng ri se ringawt a. Kohhran thil a lo kal kan nia an tih leh chuan a nih chiah chu a hman ve a. Kohhran leh khawtlangah hian inhmang turin kan fuih nasa maw? A thlarau bo lutuk thin te kha zia tawh a, tunah chuan sum pawhin mi a tanpui nasa ve tawh lutuk. A hma kha chuan a sum hmuang ang kha hui zo vek zel a, tunah chuan nuam sing khaw ni tawh mai va kal rawh u tih pahin kawng a kian a. Ka sawi kha aw, in hmuh loh chuan in hmuh hmuh bulah khan khawnge awmpui nu mawi hi va ti ula an hre vek ang. Mahse hlau deuh ula, nui reng chung pawh khan a thinrim thin a nia tiin a la au zui lawm lawm a. Tute tak bum tum leh ta ni maw? Pangpar huan hi chu aw tih pahin ka lam chu rawn hawi a, ka nui a hmuh chuan thiar vat rawh nui nui lo khan an ti leh ngawt a. Aw le pi ber tih pa ka inher chuan Pute varanda pi mawi thinrim mitmeng alh chunga lo ding khawng reng chu ka hmu a, ka nui tawp chiang kher mai. Marinai pawh chuan rawn hmu ve nghal a, Awi pi pangpar huan i lo awm reng elaw? I inleng te kha lo bum nasa lutuk lo la tih pahin mawng sawi lah lah chuan a kal a. Hawi sawn tawh loin kei pawh chuan ka zui ve nghal zat a. Engatinge pangpar huan i tih kher a ka tih chuan pangpar huanah chuan tute nge awm thin ani pawh saw pangpar huan a awm tur a nih saw a ti liam puat a. A chhan ka hre leh ngat phei chu ka nuih a za leh zual. Thil mak deuh deuh a sawi a awmzia lo nei ve zel bawk a. Pangpar huan a awm te hmuhsitna lam ni lovin A nu chanchin a sawi chian theih nana hmang a ni zawk tih lah ka hre chiang mai bawk si. Marinai POV Ka suitcase pakhat nawr pah a inchhung ka luh chuan kan chhohna turah tak pangpar huan i lo ding a, eng sawi emaw chu kan nei leh dawn ni awm tak a ni. Kal pelh mai ka tum chu ka kalna tur takah lo ding zel a, I sawi duh chu sawi mai la tih pah ka din chuan kan hnung lawkah ram thianghlima kha lo ding ve bawk. Tiang a nun hi bansan rawh, eng hlimna mai hmu lo ang a tih chuan ka nuih khum vak zawk dawn emaw ni le? Engtin nge ka nun tih pahin a hmaah chuan ka ding hnai thut a. Min run luih reng lo hian awm tha ve hle hle rawh. Pasal nei la tha ang. Tuemaw ka hriat pakhat hian a enkawl hneh deuh ang che a tih chuan a huat ber danin a hmai zawnah chuan ka kun hniam a, a meng phar leh nasa tawh, ka chhip thlak nghek nghal loh. I thiannu fapa kha neih ai chuan ramhnuai pilrila vawk farm siam pawh ka duh zawk ka tih chuan a lo ner chiam a. Kan en ang, i pa hian ka thusawi zawm loh chhan tur a nei lo a tih chuan a sawi ho lutuk chu ka kut ka vai thuak a. I duh lei nei dawn nia tih pahin ka suitcase rit zet ke chuan a ke ah ka va nawr kher a, a ke lak sawn zawk pah chuan I kawng en ta che mawle a ti teh chiam a, a ke chu a tuai vat vat bawk a. Nang pawh i kawng en tawh ang che, ka nunah lo inrawlh tum tawh suh tih pahin ka kalsan a, a hmel pawh chu ka innawn peih lo. Ka pindan ka luh chuan thinrim vangin ka suitcase chu bang lamah ka nawr vak a, a ri a ring tha duh kher mai. Kawngka bulah ram thianghlima chuan ka awmdan mak tih hmel deuh hian min lo melh a, Saw pawh saw, a naupan lai nen a la ngai reng zum zut reng mai. Tah khan dah rawh tih pahin a dahna tur ka kawh hmuh a, ngawi reng chuan a rawn dah a, chhuah mai a tum chu. Ka pa chuan hlawh engzat nge pek che tia ka zawh chuan a ding chawt a, a la rawn hawi mai lo. Maw, ka pa chuan kei min en zui turin hlawh engzat nge pek che a ka tih leh chuan a rawn inher a. A tuan lah saw fang hmir rah hlum hlau ang mai. A tam mai a ti liam ringawt a. Ka sam hui chhoh pah hian a pek let ka peng che min pui rawh ka tih chuan kuangkuah at in a mit ko san uk a. Tunah tak sawn ka hmu tha hrep leh nghal. Enge puih ngaihna i lo neih ve a? Tih pahin kuangkuah reng chung chuan ka dawhkanah te a thu a, a thutna te si, ama lian bawk si. Ka pa in ka laka ti tura tih che zawng zawng opposite chiah khan kan awm ang. Chu chu ka duh ka tih chuan ka thusawi mak ti hmel pawh pu lo. Min melh reng ringawt a, enge chhan a ti ringawt a. Enge chhan ni vak sei tih pawisa i duh lo mi? ti a Pawisa ka sawi chiah chuan a meng danglam deuh zawk a. Tikhan awm hle hle la dik a ni mai tih pahin a inher a, a chhuak nghal nul nul a. Ram thianghlim lo, i chapo vang bak a ni leh lo ang ka tih khum pawh chuan vawikhat pawh rawn hawi let hauh lo. Mi chapo tak a ni. Nge ka pa hian a salah lo siam nghet vek tawh zawk. Pawisa hi nun nai mawn ti hlawm a. Lo ngai reng rawh u in duang chuan ka awm hauh lo ang. Dawt min hrilh vanga ka nun hreawm taka ka hman tak te vang pawh khan Ka run luih char char ang che u. Caesar chu mutna bawmah lo mu fel than tawh a, lei chhuah hlu hian a bawk zuar a. Ani hi ka thian tha ber chu ni, ka tan a hlu hle bawk. Zanriah ei dawnah chuan min rawn ko va, ka sual chhuah ka chak leh tlat pek a. Min rawn kotu nula hnenah chuan, Ka nuam chiah lo, ka ei lo mai ang ka ti a, ka pa te bula zu sawi leh ngei ang. Ka rin ang ngeiin minute nga pawh tling loah ka pa leh am mei an rawn inzui lut a, pangpar huan i lemchan thiam zia chu a min ngaihtuah ber ni awm takin a rawn meng no kual leh tawh. I nuam lo elaw, i eng en a tih pa ka pain ka chal a rawn tawh chuan ka tum loh tawpin ka mit ka lo chhing hmanhmawh a, ka puitling viau tawh emaw ka ti a, anin min mamawh viau lo mahse a duatna leh ngaihsakna te chu ka lo la thlahlel ve hle a nih hi. Ka tha, ka motor chuan rei vang aniang ka tih chuan a thaw huai a, a mei pawh chu ka pa dar chelh chung hian a lo ding ve reng a, chawi ei pei nge min ngaihtuah hmel taka ka pain a tih leh chuan Lal pangpar huani chu lo meng rang kual vel a, a thinrimna khawp thusawi te chu ka thiam ve e. Ka ril chu ṭam tho a, mahse ka lo chhuk peih lo, ka ti zuai deuh raih a. Chu veleh pangpar huani chuan min melh no lo kher mai. Ka lo pek tir mai dawn che mi? ka pain a tih chuan pangpar huani melh pahin ka nu hian min lo pe sela, nula te chuan buai thei bawk sia ka ti a. A hmel awm dan hmuhnawm zia chu ka thinlung hi lawmin a nui var var mai. Nia, i nu in lo pe mai che rawh se ti rawh u. I zul a tiang tih pa ka pain a en chuan a lo phu uih a, a thil tawn a awi lo lutuk ni berin ka hria. Eng chu a la ti hu zui a, chaw chu zu la vat la ka pan a tih takah chuan hre chhuak thut ni awm tak hian a han nui hnuhnawh leh vel a. E, aw ka zu la ang tih pahin min melh hrawk a, a chhuak zui nghal hmak a. A chhuak fel ta maw tihah ka pa chuan, I na tak tak em? a ti a, a mitah tak en chung hian, I duh leh zu zui ve rawh, ka thusawi englai mai ni awi ngai hleinem ka ti hmak a, puanin ka in lukhup nghal hmak bawk. Thinrim chu ka zawt mai che nia, chaw kha ei teuh ang che tih pahin a chhuk zui ve ta tho a. Bathroom lam pan tura ka thawh lai chuan pangpar huan hi chu lungawi lo tih hriat fe hian a lo lut a. Kha, i chaw ei zo ang che tih pahin a dah deuh sawk a. Aw le ka nu duh tak ngeiawm deuh a ka tih chuan Nang nu hi chu ka la dah bo vat ang che tih pahin min kawk sawk a. A pheikhawk ri thlawp thlawp chungin a chhuah leh tak kha. Ka sairawk hian ka perh zawt dawn emaw ni chu le. A chaw min lo ken chu ei ta lo chuan ka intifai daih a, zanin pawh che leh tak tak ila ni mai an mu hauh lo ang. Inhnuai ka chhuk chuan ka rin ang ngeiin an pathum chuan TV in lo en a, ka chhuk min hmu chiah chu pangpar huan hi chuan Faki leh ka pa en pahin a han nui vel a, a hmuh lai kher a sana ka en chuan a hrechhuak ta ni ngei ang. Mu tuang u a tlai tawh tih pahin a tho nghal sawk sawk a. Thlarau bo faki pawh chuan min rawn hmu ve nghal a, ani pawhin ka zia hre chiang a, a tho ve nghal bawk a. Ka pa erawh chuan min la hmu lo. Nula ten haw tawh mi? ka tih chuan pangpar huani chuan then sawk chung hian haw tawh a lo ti a, ka tih tum a hre chiang tih ka hria. Ka bungrua kha faki pindanah leh in pindanah a awm vek a, naktukah office kal nghal ka ngai sia, ka pa min tihfel pui ula ka tih chuan Thlarau bo faki leh nu chu pawsi lai fe hian an ding a, theih ni se phit chhoh nghal an duh ang. Pawi hleinem, hna chu zawm nghal i tum a maw? ka pain a tih chuan, Aw tih pahin ka va pan hnai a, A tlai tawh em mai a, naktukah tho hmai la kan ti zawk dawn nia pangpar huanin a lo tih chuan anmahni ang che nuih luih sang pahin ka bungrua zanin a kan tih fel loh chuan in mu thei nang, ka dah hnawk vek kha tiraw Faki ka ti deuh kher a. Faki chuan a nu melh zak zak pahin, Nia, ka pindanah pawh awm nual, a ti zawi raih a, an hmel awm dan chu a khawngaihthlak zawk a ni. Ti hmanhmawh ula, tunah dar 11 a ri dawn tawh nia tih pahin ka pa chu a tho nul a, a office lama insuan chho dawn niang. An pindan zawm maiah hian hnathawhna pindan a nei a, tah chuan a riah mai chang pawh a tam. Sual viau suh, ka pa kal chiah tihah pangpar huan hi chuan min melh khai pahin a ti chang fak a. Ke a lo ngei laklawh tawh chuan ka pa kal tawh hriat tur nge chuan ring fe hian, In peih lo maw? Pawi lo naktukah midang pawh ka ruai thei tho ka ti lang lang a. Ka thusawi vang chuan ka pa pawh a rawn hawi let zuk a. Chutah pangpar huan hi chuan ka pa va melh tlawn pahin, Aha, chutiang ka sawi loh kha haw u. Che vat vat ila bawi tih pahin Faki chu a va mit mai a. Sazu mei bul man hman tum ang mai chuan an hmanhmawh leh lawi a. Naktukah hna ka kal nghal dawn lo a, ka bungrua pawh rem nghal a ngai hek lo. Mahse hei chu ka than lenpui tawh tlat, anni pawhin an hre chiang a ni. An pindan ami chu kan thiar chho hmasa a, ka pindan kawngka zawnah chuan ka thil chu dahin kawngkhar bulah kan hung anga nangin lo la lut zel mai rawh an tih chuan Caesar an hlauh vang tih ka hre reng a. A ngai lo, ka thiar ve mai ang, va dah ro, faki hlau suh tih pahin ka nuih khum a. Inhnuai lam ka pan chhan daih leh nghal a, Bawiha kha lo harh chuan a lo inthen khum ve reng ngang a ni mai lawm. Dar khat rik dawn chuan kan thiar zo vek tawh a, mahse ka ze ngai bawk a chhuak leh a. An ni pawh chuan hlau tih ka hria, an hlau ang ngei chuan ka awm bawk. Ka auh leh hlau takin bang hrul chetah chuan an chhuak zal zal a, ka pindan pawn lam zawk kawngka an thlen dawn chiah chuan Faki! ka ti deuh thut a, phu deuh zawk chung hian a thaw huai a, enge a ti hlar thung a, an thinrim hle tawh tih a lang reng a, hei te lek lek min tih dan ngaihtuah chuan a siper ai pawhin a la nep zawk. Min rempui leh loh te chuan a ngaihna hriat loh hmel deuh a ka tih chuan an kut hum ruh chu ka hmu hman a, min chhang lawk lo chuan an ding reng a, an mitmeng pawh chu mut chhuah vangin a phak chap tawh. Mahse i bungraw khawihpui duh ngai loh kha ṭah chhuah hmel zet a fakin a tih chuan Ka lakah fel thin chu nise ka khawngaih hle ang. Mahse, engmah kha ka la theihnghilh ve tlat lo. In peih loh chuan ka pa hnathawk te ka chhawr mai ang ka ti ta hmak a. Ka inher tur chiah pangpar huan i thinrim in seh ruh chu ka hmu chiang kher mai. Aw, rem ila! Thinrim vanga aw lawi deuh ruai hian a ti a. Faki pawh hnungzang kul vekin a rawn kal ve leh saw. Ka chhawr tlaivar dawn hi ni ringawt. Ka thawmhnaw vel an rem lai chuan an nufa in an meng phawk nasa mai. Hei hi designer kawr to deuh kha ni lawm ni an tih sar sar lai te chuan ka lo nui ru deuh reng a, ka neih dan an hriat ve vek pawh ngai lo. Ka bag leh pheikhawk bawm an an hawng chiah te chu an meng tle sawr sawr mai lawm. U Mari, hei engzat in ngei lei fak hi chuan a ti ta reng a. Singli ka tih chuan a thlauh lo chauh. He bag te reuh te hi singli i ni lei maw? tih pahin a meng bial kawk a. Ka lei chu nih kha i ti rang ang e. A to si tih pahin ka melh ran a, a dah tha ta sawk sawk a. Saw pawh ka lei ni aw zawng lo. Ka neih dahna hriat pawh tul lo lehzual. Ka thil an rem fel a, kei neitu ber ka lo thu mai mai chuan ngai thei lo tih ka hre reng a. Min phut ngam chiah si lo chuan min melh hrek hrek a, a chang leh ka pheikhawk te an thlauh lui vel a. Pakhat pawh ran chuan a ang chiah chiah min lei leh ang ka tih chuan an thlauh lui ngam tawh lo hrim hrim. A nalh vangin a to emaw an ti ni mahna, a to hauh lo. Sarojini bazar-ah Sanghnia ka lei te ni reng sia. An mut chhuak chuan tum bur tawh a, ti ve tura min phut apiangin ka phone ri lo pui chu min an rawn phone angin ka be ta thin a. Awih chiah lo, awi lo ngam si lo chuan an tih laiin tih zawm leh sawk sawk thin. An thinrim hmel te chuan va han duam dun sawk sawk tak. An hmui kawh luauin an tum bur saw. Khami chinah khan kan duh tawk ang, a next chiah hi POV dang a ni dawn a, chuvang chuan kan kal thui hman dawn si lo a, kan rek bung ang.